zanin hi march ni som pakhat zan ania thla hi ni som pahnia full dona chuan kan lo hiu chin dona ni in chung atang kan la thla hi chhumina hian na se ma se kan zoom chinanga hriat ni hriat lo kan lo en don ya hriat vak lo ni chhum na hriat po hi han zoom nu chan ki a eng ma thla hi kan hmuang hen chhum puna hliat zo ei lo chuan ti hen na moi to ke ni ma kan full zoom chinanga sira tang tin na full aki chhum kal kan hmuang ken chhum ma dong zoom full na fia lo a khop no yan ani deu ma ya chuan kan zoom out lenga nai deuh thoi si ve kan hmuang sai lo lang chiang the man chuan ki kal me ka ti pu kan han zoom chin le ne ba tu mu nom me ma tia an en rong pu he chen nom vai pon ron tong na sa kup me ko to khur de wa ko no he tiam non chuan khan ti zong khan ye nak tu zan full moon zana kan ron ga leng haya ya rei hen min lo en sak thram kan be sin thalak nen pu kan ron pu sia la ti vele no moi to klen ki fia ngar khop me chum na sa takara po tiang kana lak tin mi lo en sak tho do na kan